FIFA World Cup sang ni somni paruga Argentina in an khelh piangin soisel na le dem na satakin a zui ngei ani bere ti thei turin July ni som pani sang ni somni paruga quarter finala Argentina le Switzerland in khelh chuan soizui a hlo vele ta hle chumdang ang bokin referee te thutluk na var le in khelh dan chungchanga in hnial na satak apiang thar le ta Lionel Messi a hruai Argentina in Switzerland laga thiwana hne na changa semi-final an lu chian hma khan atlu dernia hriat ani awangin Bril embolo a chuan red card a hmua red card me hmu na tham matling lowe ti in soizui a hlo hle Switzerland trantu te chuan referee in khatiang thutluk na asiam kha atima ma anti embolo a no chu awangin Argentina in khelh boruak an thunun zuita ani ber referee ero chuan danang taka kha red card kha pe ani thu asoi ve thung atira khan referee in vara en kherlovin embolo hi mistaken identity dan manga thluk der phal ani lo thu shrilin vau khan mai sela chu yellow card pani na kha apelo theireng sia Marcelian draw Paredes alaga yellow card alo porto a chula chu su thei ani to silova FIFA dan thara chuan cancel thei ani bok lova aya player dang hnena phor chuang ngei atul ta thung si ani FIFA in mistaken identity dan thar a manawangin embolo a hnena zok yellow card a pet zoka Switzerland striker hi atludera mase hemi mahian referee hian Argentinian midfielder Paredes salaga yellow card alo phor masathung si ani kha reivak lo nuwa video assistant referee var chuan referee chu field sira monitora thil thleng chu en non turin aron shrila embolo a atuder ti a hmu nuwa referee chuan Paredes salaga card apek to chu sutin embolo a zok hi yellow card apeta zok ani tournament tran maloka IFAB in dan an siam thara chuan hetiang din hmuna hi chuan yellow card hi cancel thei ani lowa player dang hnena lan chhon thei ani thung hei hi mistaken identity dan thar ni in shemna pek to chu kaltlang pui tho tur ti na ani referee in yellow card emo red card emo aphora kada pek player chuan ti diklo anei lo nia alan le no si chuan var manga en non thei ania var in fall anei lo ti a hmu chua chuan mistaken identity ti ni in he dan thara chuan card kha cancel le thei ania ma se player dang hnena card kha pek ngei tur ani thung embolo a chunga thil thleng ang hi World Cup football a thlen voi khatna ani shan lo man deuh khan group stage ha USA le Paraguay in khel trumpo khan American defender Timri ma yellow card chu varin atluder ti a hmu chua nuwa Miguel Almiron a hnena lan chhon alo ni to bok hetiang ang thutluk na hian soisel ala hlo chhozel lowang ti po soi thei ani lo Swiss te kha defending champion telagarin a in an che thei phiana minute somruk pasarina dan endoye an moi takin an sipur aron suda an mani chantu te au thompo aring hle Switzerland te an che that chhoze lain minute nga nuwa thilpoi tak athleng tatlat mai ani kha apoi mo berchu Kansas City ya referee te khan jersey number emo player ming emo an haiwang ani lo embolo alem chan thiama wanga bum ani zok Daif an hmu chu mistaken identity a an chantir awangin var chuan yellow card satlia mai thlengin a en theita a hei hian var technology duan chan ber referee ta na thutluk na siam har sabik laka chiang taka thil diklo om siam thatnan chau man tur ti chu akalta ani in khelzo a Switzerland coach Murat Yakin chuan he mistaken identity dan hi na satakin asoi sela dan phua chop tak hian hne na chan an tumna konga Argentina atran pui ta hlau zok ni in asoi ka ngai dana chuan dan phua chop lutuka wangin shrem kan ni ti in Swiss coach Murat Yakin chuan asoi hetianga wanga kan tlom hi ana hle a kan phu lo bok ka player te hi hero tak tak an ni an thiam na le theina zong an hlana ka chuang tak zet ani ati referee in thutluk na diklo asiam ani ka ngai dana chuan fall po anilo hial mai thei fall lo ni ta po ni se fall ho lulai tak ani
FIFA hian referee te chu a hum him don ti chu a chiang sa ma se he dan hian voina kan in khelh ati chia a hetianga kan tlom hi ana takzet ani ati zui bok